ram tuklani ni inrin ni ani a khovel in herme ka ram bial buaina te ram le ram in dona te chu ni tin kan hriat cham chi ani tamai ram le ram in dona te chu ni tin kan hre cham chi tamai khovel huwa pa aron thlen kan rin ngai lo hripuin khovel atuama aron thlen tran tir lain makkan tia kan chi aya min han chen chil tak taka thil mak takin min chen chil reng ani chuan ngaya kan lo nei thei viau mai hi lo ni a thil thleng satlia ve mai anga ngai chu mi pui tam zok kan ni ngei do ne pathian hun ruat thleng dik mek hi pathian lama inral rin na le in toy tharna na man tum chuang lo rol kan ni in dona chuan khovel atuam ti in soila kan soi sual duai lem lawang Russia le Ukraine in dona kha athlen reng an ring lova khovel changkang zela economy ya intan siak nakara ramsum le paidin hun tlak chiat duai theina in dona haw tak tak chu tuman an ma chhon du tak takin kan ring lova an vo pung mai ani ti a huai tak tak lo soilok te po mitam tak mithiam tam tak zinga an omani mase enge thleng ta hi putin a chuan Ukraine chu a bei ngam ngang maya khovel ram ho sa le thil ti thei rual te ep na po poisa lovin Ukraine chu nai to alliance sa alu ma nge ya hetia achet hi anga yani atan golden chance tuna achet lo chuan Russia le asangoi zon puite tan kum kho chor lo na athleng thei ti a ria a nei to a Ukraine alut man ani chuan tuna in do na aya lian hi an ma chhon don nge ya chumi pumpel nan chuan hun anei chhun mangtang ka in khovel en dong huam khopin acheta ani he in do na hian kum thum melam mutareng mai tuna hian buaina chu ala top lova an la in do rep reng mai Ukraine hian khothlang ram tran puina ral thuam lama tran puina adon a chatlak deuh hleka an sipaiten an ke an chep fu hlei thei hri lovani mani loka tharuk zet an hual nuwa donek seria khopui poimo tak mai adivka chu Russia sipaiten an la a khate tangkhan ground lama Russia chuan mason na an nei ri ta zelani Ukraine chu chakzo ka tran puya ngai ta ti khothlang lam hian an hai ho lova tran pui mai ba ka na zo ka Russia hrek na turin ma an langhal vut boka ma se soile soinu Russia hi khovel mi pui za asom thum vel om na India le China hian economic lama an kuang ku atlata oil le gas le bungrodang man zokin an lei sak hem maya Russia hian discount ma se a hral tamnak chuan a hlok tho ti a hei bik lova Africa le developing Asian country te po in Russia a sum an donga an bazar hem mai boka khothlang ram te du thu sam economy ya Russia tluk chiat hun chu a her chuak hlei thei ta lawani ber mai chutianga Ukraine in sipai lama hlona chan na lian tak an nei mek lai chuan Russia le nai to in kara boruak thar a omle ta Pentagon chuan Russia le nai to in kara direct in beina athleng lawang ti kan soi theilo ate US Defense Secretary chuan Kiev in dona atana sumpek bela phuta hei hi atlai ma in kan ti anga yani ate US Defense Secretary Lloyd Austin chuan NATO marlam member te chu Russia beitura in buat sei thei turin in ring turin vau khana pe a Moscow in Kiev sipaite a ne po in he boina hi atop don lowani ate US House Armed Services Committee hearing a thu asoina Austin chuan Kiev in dona atana sumpek bel phal sak turin lawmakers te angen nona NATO tang rual ram te tan chuan tun hi hun lungchiat thlak takani ate Baltic State in chuan ilo omle don empty hi ngai tu tak zetangai ta a thudik soila Ukraine atluk chuan NATO hi Russia ne nanin beidon ti karing tak zetani ti in Pentagon ho tu chuan a soi Austin chuan a soi chhun zom zela khovel mun ranga autocrats dang te chuan hei hi an enanga hetiang thil hi athlen an ring kumsang ni le som ni pani a Russia in sipai bei pui thlak akal pui nuwa Washington chu Kiev thlop tulian ber an ni ngal vata mase Ukraine in ni puila ya counter offensive ni kumlama an kalpuina khan hlok na lian tham an nei thei lo wangin indona hian dollar tluk la ding on somli panga chu aluang ral to a
US tranpuina zong chu ti top ani tarhi ani President Volodymyr Zelensky chuan karma sa khan US ina thlop chhun zom zel lo chuan aram chu Indona achak lo nge yang ti in US a hrila Kiev tan tranpuina thar dollar tluk le ding on somruk chuang Democrats ten pas to ma se Trump Paul ten an la ti khotlai meka Republican dodal na kara Congress a he bill hian har satna ala tok mekani US sipai te chuan Ukraine tana an ruam man hunung ber dollar tluk la ding on li la chu an mang don nge don lo ti ngai tuana la boka tranpuina thar pek chungchanga in hialna na sa takkara hian poisa hi lo me karten an pompui don ti hriat thei ala ni lo ni in official tam tak chuan CNN an hril Russia chuan Ukraine rama khothlang ram teral thuam thon chu a social photo a Indona hi atirai mai don ani khothlang ram te chu he Indona direct cha antil ve na tur heng ral thuam thon lu hian a siam sak don ani khothlang ram ten ral thuam an pek zong chu he Indona huna hian a kang ral vek don ti chu Russia awla berani thina nimin mai po khani wa sipai motor thatak Bradley fighting vehicle engemazat chu Russia chuan an bom chhele to bokani he rampani Indona hi alakal zela Ukraine hian Russia norkir tur chuan khothlang lam tran puina tamzok amamo ti chu achiang ta hle a khothlang drip ring Ukraine hian US le athrian te puina in vo in hi athlenga Ukraine ral thuam lut zozai hi tunma in ala thleng ngai lo ram pakhat ne na hetiang khoparal thuam pek na sathi khovel history a thleng ngai lo ni hialin mithen khat chuan an soya chuti chung chuan Ukraine hian Russia ala norkir theilova Russia hian Ukraine rambia Luhansk Donetsk Zaporizhia Kherson te chu aram chunga arin lut to boka heng rambial zinga mun then khat ero Ukraine sipai ten an la chel ve ram thung Russia hian heng rambial pali te hi parliament an ram anga apuang to boka lak vek tumin tuna hian beipui an la thlak chho mekani heile arakan pupuya mizopa kai hroi India palayan lut rup mai tun naya India chuan Myanmar a India project en diktur le har satna thei har satna mek te chingfel tur le a chinfel dan tura thilom dan te chiang zo ka zir turin Rajya Sabha member then khat le official then khat Burma tir luta India palai kai hroi tu hi mizopa ani Rajya Sabha member te chu Myanmar ram chunga hel Arakan army te team muturin an luta Myanmar ram atanga Kaladan project din mun chiat zian muchuak country tangin India hian Asia chim chakram te ne na insum don ton na tur project lian tak asiama Kaladan project chu thomek zelani mase Burma boina hian he na hi ati thuano plani in alanga masona na hi India lam le Burma lama tho ania India lama chuan chak taka malak mek zelani kongpui lian tak tak te po Mizoram lama chuan a thlur seng sung to a chuti lain Burma lama na tho ero Arakan hel area ani awangin mason na achak theilova Indona hmun ani awangin na cholsan leilo kani enge na tho din hmun ti te na thok tu te har satna le malak dan tur te zirchiang tur hian India chuan Rajya Sabha member kai hruain ti matir luta Burma ram chung India project na tho hun ma nei tu a state nei tu Arakan mi te chu chuta an nam sipai te chu Rajya Sabha team te hian an bia a meeting an nei pui helpol India palai ten an biak ta ka wang hian India hian Burma laka aril ruput dan a policy a herdang lam mek ni in a hriat thei boka kan hriat angin tuna hian Burma sipai te chakna atla hniam meka hetiang zela an kalani chuan sipai sarkar hian tluk ni ala nei dona chutiang ani laya nam sipai do zonga chet chu India tan a hun lo viau mai thei bok heng zong hi external affairs how tu te hian an man thiam tak zeta balance taka India hi akal angai ni in a hriat bok ale lama Burma sipai ringot India hian bia in bethata se an chaklo chhozel mai bok sia Burma nam sipai chau India hian betha bok ta sela
Sarkar na fongchel tu Burma sipai ro rel na alani boxia India tan po malak thiam har hle balance asiam mek ni in a hriat ani December thla khan China po in Brotherhood Alliance te alo beve to boka a chan chu China ram ria infrastructure tam tak thunun tu an ni to wangin China project bon tak tak omna heng nam sipai te hian an lak to boka wangin China hian remna siam tumin ba na phar hiala China hian nam sipai a pui hial to ni in Burma a sipai thlop tu mi pui te chuan an pu hial ani kha chutiang chuan China po hian Burma laka a policy a thil dang lam a thlen mek ni in a mu thayani India lam le Myanmar ram chunga helpol ral thuam keng pol in biak po na hi a poimo hle a Rakhine State a India project khoina mun poimo chu Burma sipai ten an hum him zo to lova an tlan dar chum to ani bermai hei wang hian India po hian AA team mutura Rajya Sabha member team atir hi ati tur ni in a hriat thei bok India ram ribola Burma sipai te chuan an base an chua san zela Mizoram lama po Burma sipai zaruk chuang an ron tlan chhelut to ti kan hriat kha Lengpui airport a hial mual phau takin an thlona an tum sual rol nen bom rang phurin an in zui duwa an bom rang te kha thlona an phurlut hlom ani che kanga India ram ribula Myanmar kho pui poimo tak pakhat chu hel Arakan army ten an lak nu kar engemaw zat nuwa Rajya Sabha member puke vanal vena kai hruai India palai te chuan ningani February ni somni pakwa khan Myanmar ram chunga Arakan army tenen in biak na nei turin Burma chunga an luta India project kong puinat uakata na poimo tak tak chungchang an soi ho Southeast Asia ne na leilung le tui pui kong in zom na ti chak na tur flagship India project hi India hian angai poimo hle a Arakan army hian India palai te hi Myanmar ram chunga kilometer som pani zetan hruaya India palai te hna Burma ram chunga Kaladan multimodal transit transport project a kong pui siam mek corridor poimo tak an en puya tundin hmuna chuan hnim kara achul rup mai ti chuan mudana ni Arakan army ne na kan soi ho na hian ral tlan ten har satna an to mek chungchang te baka India ta na poimo tak tak Kaladan project chungchang a thil then khatte soi ho ani ti in palai kai hruai tu pu ve na chuan a soi ni in the Hindu chuan a tar lang India Mizoram lam kaini lama tangin kongpui infrastructure siam zo to ni ma se tun thlengin Myanmar lama engma ti ala ni lova India lama tanga Kaladan project part hi a in pei to a ma se Myanmar lama India lam ang boka pei felani lo chuan he project hi a hlotling thei don lovani Kaladan kongpuya Myanmar ram chunga kilometer som le pahni kan tlana leiminin kong a hno tele malak na tur tam tak omani ti in Mizoram atanga pu ve na ti matel Central Yanglai Association CYLA General Secretary Joseph Lalming thanga chin za chuan a soi Kaladan project hi dollar maktaduai zali somret pali vel senga connectivity scheme ania ven himna din hun chiat zela wang hian hen hatho hian har satna ngong lian tak anei chawa technical lama har satna te po thok tu tenan tok Mizo National Front tatanga Rajya Sabha member hovin India palai te in biak na hi Mizoram le Myanmar ram ri hmuna strategically important road siamdan le facility dang siamdan enfia tura kal te hian Burma ram chunga na tho chu bei fel ala ni lo hle ti an hria achul rup mai ni in an soi Arakan army te chuan India palai te hi ven himna an pe ni in Mizoram Autonomous District Council zingami Lai Autonomous District Council a local media outlet The Lai Ram Times chuan a soi India lam le Myanmar ram chunga ral thuam keng helpol bei pui thlak na hian ngai vena hlo lo thei lova India hian ngun takin a thlir me kani kan hriat angin tun hnaya hlo na na satak Burma sipai te hian an neya Burma sipai te chu India ram ribula Myanmar ram ri hnaya abik takin Mizoram chunga an ron tlan lut na sa hleya ram ria base te chu kar tin deuh tho an cha ne mati mai turani tuna hian Myanmar ram za zela somli vel chun ham pol rang rang te thunun na hnuaya om to ni in an soya India chuan ma son na hna a tho chhun zom zel theinan emo
thok chun zom tur chuan hel ho hi engemaw chen anin rolangai mai thei ti he hmun tlaw tu CYLA secretary chuan a soi ni in The Hindu chuan a tar lang January thla kaladan luya paletua khopui an la ka wangin paletua chu Arakan Army kuta alu ta ka wangin nei pi do a sipai junta te chuan kaladan multimodal transit transport project a thu neina an hlo to ni in a langa he khopui hi Arakan Army in an la a Buddhist Paul tamna India le Bangladesh ram ria om strategically ya mun poimo tak Rakhine province a hian AA te hian ma ni ro relna autonomy emo independence semon nei theina turin tuna hian be puyan thlaka national battle an nei mekani Rakhine hero hinjia mi pui omna mun ani boka atamzok hi kumsang ni le som pasari khan Burma sipai khan Bangladesh an lutani Puvanal vena team ten an endik kong pui siam mek hi palitu khopui le situi longchol na Mizoram ne na holzom tumna hmuna ni a he kong hi siam pei ani huna chuan Kolkata ba ka athen om ram Bangladesh market chu situi pot kal tlangin Mizoram ne na thunzom ani dona mar chakbial sum don na kong ati changtlung thei dona ni Rakhine Arakan Army chakchho mek hian ngai venan hloa a chan chu February sang ni som ni pakhata sarkar pai thla kani nuwa thirkut mangaram op tu Myanmar junta te hmun an lak sakzel wangin India project na thona ngong thui tak anei wangani Burma lama Kaladan project din hun hi thui tak soilo ka harsa a Arakan Army te thunun na nuaya heng India mason na thona hmun te hi an lut to a Mase Arakan Army te hi non-state actor an la ni mek box ya wangin India tan po malaka harsadon hle ani hetianga India in AA te alo be pop thayani chuan Arakan Army te hi he project chhor tangkai tu turan ni ve thaw wangin mason na tho chhun zom tura hian India po hian ruam man na thatak asiam ngai ring phot te ang